FD series YouTube channel kan lo lo mache Vinya chun Paradise Road ti kanon in hole don ani movie in tran na chuan Ruffle Hotela meche pakathia lo zaya sipai hoin hlim takin annu pui te thu nen an lo lama ta po chuan susani lo langin ani po abial pa ni an lo lam ve me ka abial pai sipai nin Rosemary po apasal nen hlim takin an lo lam ve me bok ani ti chuan American meichia le mi pa te chuan an ram chung chang chu an lo soi hawa chu ti lai chuan bompuk ri an ria a thong ker mai Japanese sipai te chu ran lutin anom na mun chu chua san turin an ron tia man mo takin longlama an sahim jok nan nu naw te chu an lu tira an buai ngei mai so sani po chuan nu naw te tan chuan in turte lo semin mi pa te chuan life jacket me chia te tan chuan an lo sem chuak ve mek boka chu zan re tak chu atuk zinga thom bo rok lawom tak mai na ron chun zama missile te ron kapin me chia te le no pang te chu tam takan thia mi then kha chu an dam kho chu anan luya an zuang thlaboka te chuan Rosemary Susan le Adrian te chu tuipuya tang chuan clear car pakata hian an chuak theilol maya an pathum chuan anin zui zel ani kong te in sial chopin kong bum bo tak tak chuan zo me ka ti chuan chu clear car kong bum bo tak chu asan thein khumual an vathlenga chu huna chuan Japan sipai te chu thir sakor mangin an zon an ron tlana an zinga chuan Japan sipai captain tanaka telinani chuan an pathum chuan a hroita a kho chunga lu pui atia mani ti chuan kho chung chu an lut tangeya ama ero chu Japanese soldier pakhat chuan aron beng ta zat maya an pathum chuan an man ta ngala ti chuan longa dam chuak zong zong ta chu an lo man khom vek hi alo ni a so sani chu anar 0.9 in move an lom leya ti chuan mei cheu chu an hroi sang ta ngala jail an siam chopa chuan an khunga ta hian mei che zarual zet an ani atuk zinga chuan an kai thowa Japan dan le dun te zom turin mei che ta chu an ti ani zom du lo pakhat alo ma dim baksak lovin an beng hluzot maya ti chuan Japanese flag chu tarin an danang chuan anom lui tira atuka chuan trakin an ei tur thlai le saron phurin chu chumin an ei ta tu an tuemo du lovemo an ei angai miu si ani an ei inte chu a hrisel lo hle maya amai ro chu ei tur dangan nei miau lo awangin tuiti lo tak chung chuan an ei lui ve ta an zinga chuan verstak alo oma ani Dutch mini in an ni po an party mek lain Japan sipai ta chuan ron lu chilin apasal chuan mana ani chu he game pa hian an ron da veta ani ti chuan bu te an phun tira na chuan thona sat tire em maya sipai te in bona tur tuitan choi tira ha hle ma se chol ero athei thak lo ani in bona tuyan va choi chuan mi paho chu saruakin an lo oma susani chuan mu hre oma ti hle maya ma se a thian nu chuanin ngai nei turin alo tia Japanese dana ni thu alo hrila lei tha te chu thiarin thlai chin atan an mang le a thingkung te an phuna hun te lo kala malaria natna lengin mitam tak andam lova an serious le mai an zinga chuan pirobat si om via ani chuan longa khan a ui atan thu le angai thu alo soya chumi awanga dam lo ani erin thu te alo in soya ani hiran ngei le em ania ran te chunga zangai na lan tir hi mishing tan puna that thu alo soya chuti mek lai chuan an thian ten thilin peru in wingi chu an thian te dam lo dam doi ngei venturin pona atlan chuk ruai hi dan kal khatani aron let le lama chuan an lo rutlat mai
amai ro chu kem chu avalut thaya dam doi chu nurse sani ni na chu na pengala atuk zinga chuan tanaka chuan zana tlan chhuak anom thu a hriat awangin tunge tia zota wingi chu an hal hlum ta ngalani zana tlan chu awangin a thian ta chuan nan ti hlea Rosemary chuan thian thar Daisy a chara Daisy hi vocal artist ania ani chuan ala zia ta chu Rosemary chu mu tirin vocal bandin an tumta a ti chuan mi chi sang an soma an lo phur hlom kher mai amero tu susani chuan atir chuan a ril rem lo deuh leka amairo chuan hu chuan a tel vele ta tho ani zai ta chu an zir chawa chutian mai chu sipai chan an lo du ho lo mai na thok tur chuan an tur luya an ron vota mia mai ani chuti line mun pakhat fian rela kalin la chu an zir chhun zom zel a ma po an son chho zel ani Japanese sipai pakhat chu ron lutin in siam turin mi thlan bik ming chu aron lam ngau maya anni hi Japanese official ho ma shoi tur annia amun an vathlen chuan Japanese official te chuan an maya om du tan chuan ei tur tu hnai tak le nuam sa taka anom thei tur thu an lo soya adu tan zui thei an ni thu an soya mi then kha chuan an ngam lova then kha tero chuan shom tako mai chuan ti in an kalta ti chuan Rosemary le team ta chuan ho le a zai chuan zir chhun zom zela amai ro chu rei tak nuwa chuan natna chu aleng le ami tam tak an thia mi thi zinga pakhat chu aha rangkachak aloni a chu rangkachak chu nurse chuan la chuakin chumi mang chuan damdoi an thlen thei nge yarin thu doctor nu chuan a soyani amai ro chu doctor po chu reilo te a thi mai tur thu a thian nu hula chuan a soya ti chuan Rosemary chu sipai pakhat chuan lo pong sual tumin amar Rosemary chuan lo beile ta chu ti lain sipai dang ta chuan an thian pa chuan lo dang thei rama atu ka chuan Rosemary chu ni san huaya shem alonia Japanese sipai captain tanaka churon kalin thilom dan zo ta Rosemary chuan ama in venna na kutha ka ni thu sipai captain tanaka chu lo shira tanaka ro chuan sipai ta chu kutha ka thian lo thu ya kudan thak thai lo thu in lo changa Rosemary chuan soi satani ti chuan mai che pathum ta chu sipai general bula vashwain thu tam tak an lo zot fia zan lo niya vocal artist band ho chuanin sipai ho ma chuan hlan lo rema an ti thange mai hlimpon hlim ngei mai chuan sipai general chu ron kalin an din mun aron zota chuti lain Susan chuan thil soi lo na ya chu tanaka chu na lo hriat awangena kau chuaka thil soi zota lo chan that du lo wangan shema malama bo chuan thi nge ina ani hnung lama bo point chuti tho chuan ni san huaya an shem ta ni khataliama ma se tu ma pui an du an phal ho lowa tui pek tangial pon phal lo darkar som ni paliliam nuwa chuan captain chu lo let le in ta chuan Susani chu a chu ave ta chawa zan lama chuan Rosemary le how chuan hla chuan lo zir chhun zom lia sipai general ma chuan an performa ti chuan ei tur pani an pea zinga lo nia anom na mun chu an chua sana lo ngai ta konga chuan an thian te chuak ta te kha nuam sa taka thingpui doran thulai an va muan ot kher mai ti chuan Susani po chuan a pasal Japan sipai ho ina an man chu a hmuwa reilo te hnuwa ti hlum turani ti a hriat chuan alung chekher maya amit tui atang zo tho lovani ti chuan anom na mun tharan vathlen chuna lo drop hle maya abal nokin ei tur thala an nei lo rule ta chumanin chowa an ringkol ta vel mai maya ei tur an pek box hi lo wangin an mu chuan aya an na tan ta
anei le in an tuar lo wanga dam lo an ni Rosemary po chuan re dei mel talo le a pasala ngai to e mawang chuan an na chuan a tuar lawa a chau zual bel zela to pa chuan Mrs Robert po chuan tuar lovin Rosemary ne chuan an thita an thian deuh chuan lung chatakin an thla liama ti chuan chhuwa po tum to lem lo chuan an huang ang ta chu ein arom na mun tur ve reng anga in chulai mun chu chu san an tum talo ani amero chu ti line sipai general churon kalin an hena chon ngai damron dilin in do chu atop to a chu wangin zalen an ni to thu aron shila an du na huna kal tur chuan sipai ta chuan an chu san ta ani mi pui ta chu an lim hle maya in ko in then chu lung cheru tak si in an oma an thian thita te po chu an ngai thar hle mai chuan la ta chu an zalen na lom nan an rem le a mi pui ta chu in ko in anom na mun tur panin an in thaliam ta an thian te ro chu an theng hil ngai don lovani ole kan channel te milo subscribe sakin notification bell milo on sakla comment lama idu zong teron soin kanron ti chwale ma chu ilawin ko thardon nia mang tha vek ule